ram tu khlani som pahnih ni ngani kan lo thleng tareng mai tun rum khovel thuthar kan ngai thlak tur hi Russia Ukraine lam tele khovel mi pui ngai venzual te kan han tar lang le dona o hi tun lai chu Russia Ukraine lam hin beina halakal chho mek zela classic khovo lai tak mai Russia Ukraine lama chuan an tong chawa chuti lain mi pui te har satna khovot wanga har satna an to ti zual turin riomna ti zual tur hian in beiton na energy facility te he ram pani hian an in ka chiat sak ton tila kan soi sualom love hei tuna po Ukraine kho pui lian ber pani na Kharkiv a chuan Russia be pui thlak na om thar lea mi pali am thi naupang atel ni in Ukraine chuan an soya nizan lama be pui Russia na thlak na hianin Ukraine kho chhak lam Kharkiv biala mi pali han thi an zinga he naupang pathum antel ni in tual chung official te chuan an soi ani regional head ole sinahubov chuan bohodu Kyiv khopuya drone be pui thlak na thlenga heta hian mi pano bang pahni kumhni mi le meichano pang kum khat mi te an thi mi pa kum som thum pali mi thi bok nin asoi khopuya be pui thlak na hian meichanau pai raipur kum som thum panga mi le meichidang kumsom sari pathum mi chuna takin an hliam boka Russia ram chunga be pui thlak na Moscow ina kar khat chung zeta chol san hnuwa tuna be pui aron thlak thar le na hian mi an thi chhole nual tamaya kan hriat ta kang khan le kan pon ta kang khan Donald Trump angin na angin Vladimir Putin a chuan Ukraine a khovo zolai mi pui har satna lian tak to mek la ya be pui thlak chu kar khat chunga chol san tur thu kha puanga chuwangin ha kar khat chung khan be pui thlak na lian akal lova thleng lova chumi hnuwa chuan hei be pui thlak nan khal chho pui le tranta mi thi hanom chho le tanual mai he kho pui lian ber pahni na Kharkiv chimthlang lama om bohodu Kyiv hi tun ha Russia chuan be do molmol maya kho pui chunga hian meiche pakhat kumsomli pakhat mi le naw pang kumsom mi chu kar masa khan be pui thlak na wangin lo thi le to bokani Russia si paite hian nimin lam khan Slovians khopuya bom pasari ingotan thlak ni in Donetsk regional head Vadim Filaskin chuan telegram post aron tar langa chuta chuan mi pathum an thi an zinga hian meichano pangkum som pakhat mi atel ni in regional head hian a soi ani Moscow chuan helai hmuna hian pressure lian takin a kalpuya anor na chhovio ni na hriata transport le energy infrastructure laka be pui thlak na lian tak tak a thleng chho meka ballistic missile manga target chut chiat omnual bokani Kharkiv bial Ukraine kho pui lian ber pahni na Kharkiv biala energy din hmuna that lo wangin helai bial thunei tu te chuan state of emergency an puang mek bokani karmasa kan Ukraine energy sector in -20 centigrade temperature ani thu han puang ani kha avot veu don khop ti na ani chuti lai chuanin mi puiten in chung ti lumna tur energy an mamo san lai takani ya chutiang chuan energy infrastructure poimo de Russia drone te hian an ka chiat fo wangin mi puite har sat na hi azwal kai veu ani Russia bena wanghen Ukraine rampuma mi singtel mi sangtelin power han nei lo nia soi ania chung ko tam tak chuan itui tilumna tur heating te pon nei lova Zelensky chuan in Russia na indona zone thla a top turanga tramana soi hi atak athleng don nge hriat ani lo thu asoya inbiak na kalchho pui zelala nia heta hian Donald Trump chuan zone thla chuan Russia Ukraine indona atop don ni khanan puang vele thora hei hi atak ram athleng don em hriat thei halani hrilova chutila chuan in beiton na hala thleng reng thung ani Russia rama Volgorod biala Volsky chu Ukraine drone ten na satakin an bei ve boka heta hian energy facility engemaw zata chetel ve bokani July biala Russian governor Andriy Butcharov chuanin Ukraine be pui thlak na wanghen apartment building a chiat thu a soya factory pakhata kang meinat sataka chuak ni na soi bokani Iran lama kan lu tanga kan hriat angin Iran US in kar bo ro ka tangkhop maya ni tin deuh tho video kan ti chu hian kan han tar lang tel thina thil thar om zela pon lo thei lo khovel mi pui ngai chan chun zom mek zela ni wang hian keni pon kan puang le dona hei tuna po hian Donald Trump atong kam thar puan tura om Iran mi ten Khamenei do dal na thu hanau chua puya kong zon nei thar le mek nia soi ani Donald Trump chuan Iran laga be pui thlak na
kalpui thei ani reng thu a puan lai hian Irana chuanin an supreme leader do dalna thu chhuah te le kongzaw te an nei thar le mek nia soi ani US le Iran in kara boruak satak buaina a zual chho zel ni in media tam tak te chuan an tar langa Iran mi pui thanem tak chuan Tehran khopuya an supreme leader do dalna thu nau chhuah pui Trump chuan nuclear in biak na kalpui mek ni ma se thil har satak ani ate har satna lian zawk thleng the ni tiin Iran la ka vau khana a chhak chuaka strike option po ala in hong reng ani omsia chu Iran beitura ral thuam manga Iran lu chhuah tura chutiang thutluk na emo agenda chu ala om reng ani ate Iran economic crisis Iran ina sumle pai din muna har satna lian tak an to chho mek kara mi puiten nor lian tak an hoi hot kha chu a top toria amai ro chu tuna hian an ho tu pa ber an supreme leader do dalna thuziak te mi pui thanem takin an tar chuak le ania soi ani nuclear in biak na chungchanga thu halakal meka in biak na lakal pui mek ni ma se Donald Trump chuan Iran laka vau khana thar ti chuaka Washington chuan Tehran in rem na turin in biak na alakal pui meka chuti chung chuan Iran thil ti dan le kandil chop chuan pom lo dan en hianin ral thuam manga be mai chu kan mahuna hian du thlan tur singa ala om renga ni ate in biak na hian mason na engemaw om ni in media te chuan tar lang ma sela America President Donald Trump chuan Iran be theina turin du thlan tur option ala om ti na soya chutiang chuan deal po thazo ka nei thei ani thorwalin Iran chu be thei din huna ala ding me kani ate thil har sa takkan ma chon me kani ate Tehran khopuya Khamenei do dalna tuna hian alakal chho mek boka Iran khopui Tehran na cheng thlen khat chuan nimin lam khan Islamic Republic le Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei du lo na an la au chhuah puya kha te tar chhuak in tin social media video post rang te an the dar chuai bokani hei December thla sang le somni panga le January sang ni somni paruka norhoi hotna na satak kalpuiro atop toria ama ro chu tuna hian Iran sarkar ho tu te dawdal na thule la thuziak te social media an tarun chhun som nia soi ani kha norhoi hotna lian tham taka khan Iran chuan mi singte laman nia soi ani kha chutiang chuanin Iran dana hianin ti hlum theina dan tam taka ania an sarkar laka helna chu ti hlum theina khopathil sual ania an sa khopat sanna anga ngaite an nia chutiang chuan damdoi lam a sum don na le chutianga smuggling chungchang te mi patmai chiat chutianga man kholo chungchang amol phona ang chi zong te po an rama chuanin thi khop phiala hrem theina vek ani Irana chuan mi puiten kongpui ate kongpui sira te an balcony tangten Khamenei thiro se ti te dictator tan top na hun ani ti te Islamic Republic tan top na hun ani ti te anau chhuah puya thuziak te an tar chuaka Telegram le X ate pon post chuai nia soi ani heti la hian Iran le US chuan nuclear chungchang in remna nei tumin man la chho me ka hi US norna wang ani kha helai Iran nei tui puya US in dolong rual tuna Iran be thei maya mek te chu Trump chuan mangtangka in Iran chu in biak na do kana apo nei theina turin heng ral thuam te mang hian Trump chuan Iran hi vau ani kha silai ko hmora tin chungin in biak na do kan lama Trump chuan Iran chu nor tolatum ani bera chutiang chuan omana in biak na kar khat kalta khanan lo nei towa mason naro puitak ero an nei lem lo ani in biak na nei le ni se ti khan thutluk na siama ni February ne sari khan US palai Steve Witkoff chuan Jared Kushner Trump mark pale US Central Command CENTCOM Commander Brett Cooper tenen Arabian Sea USS Abraham Lincoln an tlo boka Trump chuan Iran chhevela sipai chakna lianzokin atipung chho sipaya da bela ral thuam te po a hun bel mek bokani chuti chung chuan tuna hian Iran laka ral thuam manga chetura thutluk na siam alani lova Washington in Tehran nena in rem na an siam thei han la be se ve chau bokani ral thuam anda zong hi Iran dau tur chuan an tok em ni in soi ani towa atir khan US in Iran be meidon nia alan lai le media tam takin an puan sup lai khan Israel lam chuan chutiang ral thuam chu Iran be na la tok lo ni khan a soya chu wangin US chu ma
lanon le tur le in bot seina tamzop kalpui tur khana du ni khan tarlan alo ni to ni kha a chan chu Iran nan be ni chuan Iran chau hi a chang le tur an ni don lo kan ti thin kha Iran nuaya helpol rang silai keng pol Hezbollah te heta Gaza a Hamas te tin Yemen a Houthi te tin Iraq a helpol rang te Iran tho pui hel ho hi kan soi mat hlon lovin khoi ngal bu ton dar ang mai an ron thok don ania chutiang chuanin US mun ma po hian an tuar ve hle turanga yani kha chutiang chuanin Iran hian ral thuam lama man lana sa ral thuam a chil renga kho san ni wang hian hete kan ngai mai ai hian ral thuam an nei thadon ti hi rin tur ani analyst then khaten thu chuan siam danin tuna hian Iran le US in kara nuclear chungchanga in biak rem tuma malak na ommek ma se Donald Trump an Iran nungchang a thlir le US dudan an pom lo thu Iran roi tu ten an puan dur tak sia wang hian Trump hian Iran be turin thu pek a chua mai an hlau ni in soi ani June sang le som ni panga Iran nuclear facility be atanga boina lian tak chua kha tuna hian la re lawani kan soi thin le kan puan ta kang khan June sang le som ni panga khan Iran le Israel khan ni som pani chung zetanin be tona chutiang chuana top lama US khan B2 bomber atangin GBU-57 MOP anti massive ordnance penetrator lei nuai bunker khong tak khor che thei chutiang ral thuam turu tak mai chu Iran lei nuai mun ma nuclear ral thuam song bol na mun khor che tur khan an thla ka khamen hu kan Iran le Israel in dona kha in ka hai manga ti to pani kha operation midnight hammer te in US chuan an malak na kha aming an phuang nge ani chutiang chuan Iran nuclear facility khan a chiat pha viau ni te pon soi ania fardo mun te na tans mun te Isfahan muna an nuclear song bol na kha a chiman viau ni a soi ani amai ro chu media tam tak puan dan he dik ngei ni te pon langa chu US ina be ma kan Iran chuan a nuclear uranium enrichment thren khat te alo thiar chuak man nia soi kha atak tak ani mai thaya chan chu hei tuna US nge hian Iran chu nuclear chungchang in rem na siam pui tumin thapui tho in a in do long rol te Iran nei dui puya a chek me kania chuwangin Iran nuclear mun ma kha chevek seng chuanin hetianga in rem na siam pui he ngai lo turani US in Iran laka be pui thlak na akal pui thut thei nia media tam tak ten an puan lai le Donald Trump na thu puan thar Iran be chu du thlang tur zinga la om ring nia asoi lai hianin Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chu khoya nge om ti chu mitam tak zona hani kumsom thum pasari chung jet Irana rolo real to an Supreme Leader hi kumtin sipai Air Force Commander tenena anin mu khom thin February ni riata atello nia soi ani chuwangin Khamenei hi US na be thut ani puwa himna tur mun lei hnoi bangkara anda ania soi media tam tak ten an tar lang he ani ole Iran le US in kar kan puang ta sa US hian Iran hi beita se angin nge Iran hian a chan le tang ti hi mitam tak zona le hriat cha kania kan puan ta kang khan Iran chuanin US mun ma helai Middle East a US base engemaw zat chu an ron bitum ngal chat dona tin Israel po Iran beina tura hian an bang don bik lo Iran ral thuam mangin Israel chutin zona ni ve ngal turangai ani chutiang zongjong han clear chuan Iran hian eng missile nge US le Israel beina na ron tho chua pui tur ti mitam tak hriat cha kani Middle East a America base US sipai mun ma te hi Iran missile arsenal te hian an ka phak de ovek ni in analyst te chuan an soya Iran missile arsenal a hian engral thuam nge om ti te po hriat a cha goma Washington le Tehran in kara boruak lum taka om chun zom zelo wang hian Iran ballistic missile program chungchanga in rem lo na om zel box ye wang hianin US be theina azwal chawa chuwangin Iran hian engral thuam nge ron tho chho puyang ti hi thil hriat cha kom takani chuwangin tlema zong tarlan kan tum don ani kan puan thin ta gang khan US hian khovel mun rang sipai mun Army base te Air Force base te tien naval base te a hung khle thluam maya heta khochaklam Asia khomol puilama po Japan ate mun lian tak US hian an nei South Korea te tin heta Europe rama Germany ate po base lian tak US hian an nei tin Indian Ocean ate khatiang khanin khomol pui rang a hen US hian mun ma tam takan nei hengani wang hen US ban hi a sei viau kan ti thin kha indona lo chuak ta se khovel mun rang a US
base te hian US kut tha an ti chak viau don ani he tak hi US lo omna le superpower ti an soi fo na chan pakhat chu ani Middle East a po hian in Iran be phak maya US hian base tam takan nei Qatar te Kuwait te Iraq te United Arab Emirates te le a chevela hianin army military installation tam taka oma hengte hi Iran nina an ron target thei turte an nia short range ballistic missile te le medium range ballistic missile mangan ka phaka te US mun hi oma tin Iran hian long range ballistic missile an nei boka chungte chu US base la deu hlektin zone na na man turte an ni don ani Wall Street Journal in a tarlan danin Iran hian helai bial chung zong a target kap thei turin ral thuama nei ni na soya medium range ballistic missile sang ni borvel jeta nei nia soi ania Gulf US pai mun aka phleng vek thei dona short range ballistic missile te po anei nual nia soi ani Khurram Shahar 4 missile hi Iran missile nei thadzinga mi ania Khurram Shahar 4 ti hi version 4 ania Khurram Shahar missile version a chona tharber ania Tehran ballistic missile chakber zinga mi ania KM sang ni vel jeta ka phaka Israel khoilai po Israel ram chunga ka phak don tinania Middle East le Europe chimchak lam hun then khat US base lian berber omna te po he Khurram Shahar missile hian ka phak zak don ani tin Middle East a US base lian ber Qatar mi Al Udeid Air Base po he Iran ballistic missile hian ka phak dona helai bel US pai mun pui lian ber ani kan ti to kha chung te chu long range missile anei mang hian warhead ri tak tak pai pon tirin Iran hian he aral thuam lo tak hi aron kap chuak thei US tan po hi nel sual ol tur takani ve thau mai chuti line seizil missile hi Iran hian an nei boka hi medium range ballistic missile ania Khurram Shahar nen khan aka phak zonga range ai nang vela solid fuel design ania hi launch in bo chena hun toi takanai omje chu kap chuak turin hun tlem te chawa mo ti na ne hetiang range mang hian Qatar te Bahrain te Kuwait te Iraq te Jordan te Turkey US base te chu akap thleng vek thei chunglai mona US base te chu ati che thei don ani Gulf ram biala Iran lo omna chu he missile hian afin fia chiang bok nia soi ani emat le Gadar 1 missile le Gadar 1 te hi KM sang khazasari borvel ka phak an nia precision guidance system mang alan ni zui boka Iraq Al Asad Air Base te UAE Al Dhafra Air Base US base te Qatar Al Udeid Air Base installation ang chi poimo te a target thei dona air operation le command center te US tan po abuai pha aviao thei don ani Fatah 1 Has Qasem le Khyber Sekhan missile te hi Iranina anei zinga mi te ania Fatah 1 te Has Qasem le Khyber Sekhan missile system hi Iran tan chuan athar anni medium range ka phak an nia accuracy hi athaviao bok nia soyani aren CKM sangkhat zali tanga sangkhat zanga bor vela nia Gulf rampuma US base te a hol kwal vek thei dona Kuwait le Iraq US logistic hub po ti boi thei viau turanga yani Desful missile hi short range ballistic missile ania mun nai vai dewa target kap thei tura duana nia KM sangkhat borvel jet taka phak thunga Iraq Kuwait UAE le Saudi Arabia khochak lama US installation a kap thei turangai ania range toizok kap thui theilo jok ni ma sela solid fuel le rapid launch potential nei wangin forward base tan US tan tactical threat lian tak ani thei don ani US base te chu Iran ral thuam te hian an kap phak ti kan hreta a helai regional dynamics a Iran missile arsenal huam chung US installation poimo tak tak te Al Udeid Qatar Al Asad le Erbil Iraq US mun te Ali Al Salem Kuwait US mun ma te UAE Al Dhafra mun te Iran missile te chuan ka phak vek tina ani chu wangin US en Iran hi apong pazuam ngot thei bik lo ti hi han hretaila amairo su ral thuamanin nei that viau air defense tenen chu tiang chuanin US tan ro chuanin enghel tham ni lo tura te po media tam tak te chuan an ngai ani US en helai bela hen Patriot missile defense system an bun nia soi hani boka helai Iran nei
an army base a hian Patriot air defense engemaw zat US chuan an hunga tin tuna tuipuya indolonga chhop zinga hianin air defense tha tak tak kengtel an awm boka US destroyer engemaw zat heta hian an awm a heng ho hianin air defense tha tak tak an pai air defense tha tak tak heng ho hian an kengtel ti ka han hreta ila tin US destroyer pakhat Arleigh class destroyer phei hi chuanin Tomahawk missile kap suak thaya chu chuanin Iran adu lai ya akap thei don bokani chutiang vel chuan nia enge thleng don ero hriat ani lova a mai ro chuan boruak hi atang chho zela atang thar zel boka US ina Iran biak rematum nuclear deal chungchang khan Iran chuanin thuthar an nei kha kan ram himna tur le chutenga kan mi puita ta na thaber tur chu kainin kan thlangang du thlanna chu kan kota omani silai ko mora tin chunga inrem na siam tum chu inrin lo na langsar tak le remna nget tak om don lo ti chiang sa ni tin Iran lam chu an lung oi hlei thei bik lo ani enge thleng zel don kan ngai chang zel don ya